Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule India ram ria India si pai nuai ni khovel economy lian ber dot tu China si pai dawle turin India chuan si pai omsa ba ka si pai singa ayatlem lo ram ria ada bel to a nikum lama tangkhan Pakistan chet na thlur bing char tu India khan Pakistan ram ria bai pui thak chu tha athla dewa Modi chuan Beijing lam hoi zong in ral thuam tha a hung ta Xi Jinping a pol te dawle turin India chuan achak na mang ta me ka ni Pakistan laka in tha dul deuh ma se Pakistan ram ria hian sipai sing ni vel India hian ala da me ka ma se China lama a in sorbing ta hri ani thlatam vak local ta atang khan India chuan a sipai tele fighter jet squadron te chu China ram ri mun thuma sem dara India ram ria sipai om zong zong hi tuna hian nuai ni vel an ni a hei hi ni kum a in alet somli la in atamani ma se hei hi Indian Army ho tu tele Prime Minister Office chuan an soi chiang du lo thung ni kum lam khan defense strategy in Indian Army te kha an kala China malak na kha an lo dang top maya India chan nan le lampol te ron che dana zirin defense lineup in siamin chutiang chuan an lo ma chhon top maya ni tuna chuan attack le offensive emo offensive le defense strategy kalpui ani to dona chumi om sia chu China malak na dang chatin alo chang top to don big lova India ram chin China sipai ten an lua chu atul chuan chu sak tu mina veilet ma sa to don ani ram ri motorakal theilo na po helicopter mangin man ruale ral thuam phurlu ani ta zela mun zol atanga mun zol dang kal nga ya po helicopter le chopper mangin teng le ral thuam dang te phur son an ni chhauta chung zinga chon lai pui M777 howitzer BAE system house siam te po phurlu an ni to ani ma se thil hriat chian lo pakhat an nei chu ram ria engtiang che in nge China hi aron chet sipai engzat nge aron chhop ti hi ani tun hnaya PLA te hi Tibeta an mun ma atangin Xinjiang military command an ron in suan lu ti hriat ani a engzat a tam nge China hian ram ria sipai da hriat ani lo wangin India tan po in rin to ka har hri hle thil chiang tak an hriat ero chu China hian in do thlo na tum hun thar bomron thok laka tom him na tur ban karte fighter jet da that na tur in om khote airfield thar te chu ram ria siam tharani Beijing hian hun hla ka phak lai puite teng te rocket regiment tele engine pani mang in do thlona te chu thlatlem te kalta khana ron chhop bok ti chu India intelligence ten an hria ani China hian engtiang che in nge ma aron lak don ti hriat ani lova ma se India hian thlamuan ruk na riau pakhata na ya mel mathum hun nei chu thian an ni an lo ti fo ang khan China opposite atang ram an om nuala kuat ram an ti US Japan le Australia tenen India hi an tang tlanga an ni hi ani na taka chuan China ebron tura in tiam rual an ni a India lam tang tur chiang sa an ni US in do thlona an che chuak ta US in do thlona te chu Iraq le Syria a mel ma thlung lu kap dar turin an ron thok chuak ta rup mai tun hnaya Iraq a US sipai le US khwale tuiten bayan to ka hemi chang le tur le an mi le sa te thlawang hau turin US chuan in do thlona tir chuak ta ani Cholni zu ni somni pasari a statement an ti chua US military te hian beitur duan lok sa an neya Iran thlop hel Syria in kulteral thuam che khol na mun le an tual chaina te chu ka chiat tur zinga an tela Syria hian mun hi a target an neya Iraq a ve thung hian mun khata bom chiat tur an hual lok bok hel ho tan chuana pei om lo lok viau mai thei
ruam manna an siam chu thlawna pu te ka wa atlata a heng an hmun chin chia bom che tur hian US in do thlawna man rim tunlai khovela in do thlawna thaber pol anga an soi F-35 Lightning II te chu an phit chuak ta piat mai kan hriat tur chu US ro puina em chu khovel ranga Antarctica khomwal pui ti lova chuan sipai hmun anei vekani Iraq le Syria bei tur hian Washington atanga athlo chua kherangai mi alo Iraka po US hian base hung renga Kuwaita Ali Al Salem Air Base runway po fit sang kwa zariat panga athuyana ya UAE po Air Base puitak Al Dafra Air Base anai boka he base hian F-22 Raptor KC-10 somkwa pasari le RQ-4 te Global Hawk te E-3 Sentry te le E-2 Dragon Lady anti te chu ahung thar furmai runway pani fit sing khat sang ni le som pani asayana ya he base hian sang ni som panga khan US sipai sang thum zanga an oma sang ni som paruka sang thum zariata an kai chawa helai mun hi khovel mun ranga US Air Base zinga chuan alun ber buai ber ani kham khoi bupui ang main alut le chuak an ji hut ani ber mai US hian Middle East venan base poimo taka manga surveillance flight tepo atir kwal rengani khovel mun ranga in beina ama chon tur le hetiang kai hnoyakal chuak tur te train na mun ani a heta tang hian mission anei nual to ani tin Syria bulmai Turkey a chuan US hian in do thlona tum le thlo chua theina mun turu zet maya nei boka hei hi in Sirlink Air Base anti he mun hi US ral thuam da na mun pakhatani boka B-61 nuclear gravity bomb somnga ayatam hemi hmuna hian US hian a che khol ni a hriatani US in ISIS hau a wang lai khan he base hirin roll beran nei thin runway fit sing khata thui ani a he in Sirlink Air Base a hian US sipai sang ni zanga velan omek ni a hriatani a Iraq a hian US hian Al Asad Air Base anei boka Indo thlona an tumin an thlok chuak renga US thian ramdang sipai te po in training nan an man sak fo train US le a thian ten Saddam Hussein an da thatnu khan Iraq kha tundin le angaya US hian Iraq hi athununa Air Base nen a thut chil rup to mayane soiselna tam takara tun thlengin he base hi US hian ala mang renga ole soitur tam takala mase kan han soidu ana chana chu helai Syria le Iraq vela hel in phumro Iran thlop tu heltom ru te beitur hian US hian mun le ral thuam mi hringa nga lutuk ti hi ani helai che vel Air Base hi adu amang thei ti na ani chu ISIS te hi an la thi kim lo wangin akhat to ka chut chau vele zo an ngai thina heng lai be satang hian ISIS te hi bai an lo ni thina heng lai a khosa US military personnel le an hun ma te hi hellam hian an bei ve cham chi mai drone mangin mani deu po khan Syria base hi bai lo ni to a US khwale tui pakhat civil contractor pakhat chu aboral nge ani tuntruma US Air Force te chet chuana hi Biden a thupe ka indo thlona te voi ni an rammutna ani ta a US indo thlona F-35 rolten an target ta na an thlante hi an chu chenual ni a hriatani US lamchuan thile hliamza tan soidu lova Syrian Observatory for Human Rights chuan Iran bek militia anti Iran thlop hel panga ayatlem lawan thi ni in an soi mi thanem takan hliam bok Syria State and Call News Agency pakhat sana ina puan danin US indo thlona chet na awang hian no pangkum som pakhat mi athitel ni in an soi Syria le Iraq a hian Iran thlop helte hi an rang zual hle a ISIS ho ero poilian tak khoi to lawin chut chau an ni to ani Al Qaeda te po US hian a chu chau to a Iran thlop helte hi an ron huang tau thar sot hle Syria le Iran
Lebanon vela bu an khuara Hezbollah ten en po anin thlun zom vek ni a hriat ani heng helte hian Israel po an chei buai fawa kan soi to ang khan helai be sa na thok US civil contractor chu helpol te rocket beina wangin alo boral to a hei wang hian February thla khan Biden a chuan a voi khat nan in do thlona tir chuakin heng hel ho te hi an lo nuai to ani tuna hian a voi ni nan an cha chuak le ta Pentagon thupuang tu John Kirby chuan target hi Syria a pani Iraq a pakhat kan na ya heng kan thlan na chan chu Iran thlo phelten mun an nei wang le ral thua man chek na ani wang ani kan mi le sa te khal tu om lo thlo na manga an ron be thin wangin kan thung rul nge yanga ya ni ati katip Hezbollah le katip Said al-Suhuda te hi Iran thlop tu helzinga mi an ni a anni po hi target zinga an tel thu John Kirby chuan a soi kan soi to angin tuna US in an be te hi Iraq Popular Mobilization Force te ni in hei hi an umbrella group minga ni a an hnuaya hian katip Hezbollah le katip Said al-Suhuda brigade te po an telani Iraq Popular Mobilization Force te chuan US an ron vo chhun zom nga la American military mun ma te chu missile manga an beile tur thu an ron puang nga la ni heng helte hian Iraq a US om hi an du lo hle a chuak turin an du a Iraqi parliamentin Iraq atanga US sipaite in thiar chuak tura an paspo ti puitlina ni lo chu an dem hle boka nikum sang ni som ni January thla khan US sipaite le an hun ma Iraq a mi chu rausan turin Iraqi parliament chuan lo pass to a ma se US chuan hei hi angai poimo lo Iran General Qasem Soleimani US in an tha hnu phei kha chuan US sipai mai ba ka ramdang sipai te po Iraq atanga chuak tura norna anasa em ani tuna hian Iraq a US sipai sang ni zanga velan ommeka khovel ramtang rualten ISIL ho an beirona wangin Iraq a hian ramdang sipai te po an omnuala ISIL chu me mi thokhat an ni to na a an rama sipai te hi kir thei to ma se acham bang to kan lo omnuala ni Iraq a US mun le ma te hi hellam hian voi somli ayatlem lawan lo be to a bom mang le missile te in missile hian voi som pali an lo be to ani April tha atang khan US le sarkar tang rual sipai te hi drone mangin voi nga ayatlem lo helpol te hian an lo be to boka hel ho ral thuam chek na bu an khuarna drone an ron tir chuana mun chu US hian a chin chhia ta a nimin chol ni zun ni som ni pasari khan ava bom cheta dur mayani nimina US in do thlona thok chuak te hi F-35 le F-16 upgrade version te an ni a pilot te po him takin an base lama an ron kier le vek to ani Biden a sarkarin Iran nuclear deal sang ni som panga herluma tum mek la in heti hian Iran thlop hel bein Biden chuan in do thlona tir chuak le ta thut mai si ani hellamin US le coalition sarkar sipai te drone manga an be thin hi Iran chuan a hredu ngai lawa apom thei